chỉ bay theo ule cùng sáng ni sam ni pali chunga is phailen khua mithi bodal ta te mi pakwa pualin hun kan mangdona ko har chung te lusun na awangan in ko har na te kan nem thei lo kan fam ta te tan ti thei po kan nei to hek lo yang an puala hun kan man le ti kan ti mai hi lo mai ta ni ini nung damal omte pero tam taga kanam zel be seila channel te melo subscribe sak zel turin kan be si bok chu ani chuan ko har chung te polin hun kan manga zai kan ngai thadon ni tuna zai kan ngai thak ri is phaileng pastor biel zai pol zai ani don ni